Question number 4 kami. 4 naman to. 5 4 5 oh 4 5 4 solution left hand side up ini omle 6 square a minus 1 into cosec square a minus 1 noni tani chu kan proof tur chu 1 mona chan ti rangai tani right hand side draw formula chu 1 plus sec square a chu 1 plus tan square a chu second draw 1 plus tan square a sec square a minus 1 chu tan ti nani tani tan square a ya ka thak theya chu multiply ti nani ha chuan cosec square a minus 1 chu cot ani 1 plus cot chu cosec ani ya chuan cosec atang 1 ni pai chuan cot aran tluk ani cot square ti hian 1 atluk ngal tok tan into cot reng chuan 1 atluk engang pon mase power hin na ngai ta chu ti point ti thei ta ni tan square a hi chirang sang chok thei ta ti no ti tai la pakhat na tan square a into hei ka thak dei nga 1 by tan square a reciprocal po chuan 1 atluk ta ni ngali anh kan se la draw 1 alon tu ka chu right hand side ni nang chi which is equal to right hand side thei ta ni ka method pakhat na alo ta ni hei lo du lo po ni la ti ni ti le thei ta ni or heta hian 1 atluk to khal rim mo ka proof that thei to ani lo pon ti ni ti thei tan chu sin square a by cos square a nia into cot chu cos square a by sin square a no ni le ka numerator le denominator kan se 1 thau ti tro ing me to polo mang ta la se toy bera chuan ta hian equal to 1 kan ting hal the a chan chu tan theta into cot theta tan le cot i multiply hrim hian 1 a chuak formula to kan nei to a dot hi multiply ti nani tan theta into cot theta theta le a te b te kan man chan chu a angle ming ani be chu ka question number 4 so tan ya all sama do not 5 ka kan du ni ngal to ni question number 5 fa 1 minus cos square theta left hand side 1 minus cos square theta into sec square theta lop khan tro nge engang chan ti tu tan square theta tana chang tu tro tana kan chan ti do na tan square theta chu sin square theta by cos square theta ni theya tro ni lo pon 1 by cot ni thei ta ni chuan hei 1 minus cos square theta hian sin atluka sec square theta in 1 by cos atluka so 1 minus cos square theta chu sin square theta ka thak ngal ta ni hian into ka tia sin an nei thei dan ber ka ngai to sec square theta chu 1 by cos square theta thong yo cosec ka chu sin ani sec chu cos chuan sin into 1 chu sin square theta divided by cos square theta chu sin by cos kha tan square theta right hand side 1 te kan ti right hand side tan square theta chang theta ni te kan bol sam lu mo ka nemi tha ka sin a hei po sin a nai thei dan ber chu 1 by cos no ni ta ni ka ol sam te a chu dan no ni ta ni formula ka bel kha ngai ta tro hei hi 1 minus cos square theta multiply root to hot lo ngan mo kan ol sam dan tu kha ngai to ve kha ngai ta ni right hand side chok ka tan square theta ti kha question number 4 chu chok le dei me ni ol sam lu tu kan question number 5 solution kan ti le ngala question chu textbook a veka
về làm ôm khác là lệ đó ni left hand side đã chuan nghe ôm cái này nga cosec A cosec A into 1 plus cos A 1 plus cos A into cosec A minus cos A cot A xin bracket chung ôm về về thế này không cot A cosec A minus cot A into đi tàu bằng han chuan can proof tur chu right hand side ta 1 at luk tur mo 1 kan luk tur doni right hand side ta 1 luk turin le tactic kha alai chu cos ni sa tro cosec cot kan ni kan aim ber kha sin le cos tin nge cosec hian sin emo cos anai thei ber cosec hian tin nge sin emo cos anai thei ber cot hian sin nge cos anai thei de ber dan kha square ani lo bang kan formula kha man thei lo kan formula man thei chun chu reciprocal chuan ta hian 1 by sin at lokani tro cosec chuan 1 by sin 1 by sin luka reciprocal a chuan chuan hei chu siam angai lo 1 plus cos A sa alo in siam ram sa cos an hei sa chuan hei chu 1 by sin A ani le a minus cot chuan cos by sin at lok tu ni tiệm tro chuan hei fraction into ani hei fraction tho ani noi in 1 om number om kan chuan chu la chungal chawanga 1 plus cos A into 1 tinai 1 plus 1 into 1 plus cos A chu 1 plus cos A divided by sin A chuan hei chu bracket chunga la oma fraction ani wangin LCM la ngai tro LCM kala nga into kala ti ri lawang ni LCM chu sin A in anga wangin chuan a chunga 1 minus cos A chuan en tala khan chiang tol tu ni fraction into fraction hey bracket point a fraction point yo chuan a chung le chung multiply nga noi le noi 1 plus cos A into 1 minus cos A in ang ve sin chi dang lam na chu A plus B into A minus B chu A square minus B square 1 square ka chu 1 tho ni ba ka chuan an hoya chuan sin A into sin A chu sin square A chuan hei a chung kha 1 minus cos square A kha sin square A chan tir thai sin square A po 1 minus cos square A chan tir thai khoi mi zo so i thak chun 1 tho chok don hi sin square A tluk ta ni chuan an hoi chu thak fe ngai lo din ani tan sin square A in ang le nang chu 1 right hand side and proof al there all sum draw ka question number 6 cho da ni a ka ring 7 kan en le nga langa 7 chu to ya toy tu ra ka ngai ve to pa toy tu ren top mai ni 7 toy lo pun toy de un cho dang kan ngai tuang division 11 side ta le nga A plus sin A cosec A plus sin A into cosec A minus sin A kai A plus B into A minus B ang in ron om hal tok pai tro cosec sin plus minus ka engang chan ti tu cot square A plus cos square A cot square A plus cos square A cos square A chan ti tu ni ta ni tro chuan chieng em mai chu cot chu cosec square A minus 1 ania cosec square A atangin 1 ka pai kan cot square A lu chuan cos square A chu sin square A 1 minus sin square A ni chu mi chu ru omang chuan hei kan chok lut potanga A plus B into A minus B A square minus
b square này cái chân tita phốt tani chuan tumi lo chun ni ka goal kha plus ani dei to atro cot ani chuan ka soi tong khan cot square a chu cot square a luk pui chu 1 plus cot square a kha cosec square a ni chuan cot chau ni chun 1 ka cosec pula phei chuan cosec square a minus 1 tani chuan hei cosec square a kha cot ka chan ti lon 1 plus cot square a hei cosec square a ti na minus sin square a chu 1 minus cos square a maro chu minus oma wangin bracket kalawin ring lok tro tram ni ani to dom wangin bracket ka ta ngai chu 1 minus cos square a ta ni formula ka belangai ta hi kan ta ve ni nge boilo na je chu 1 plus cot square a in ngi mod luk cosec square a chuan chun cosec square a ai 1 plus cot square a ka ta chuan chu ting bokin sin square a chu nge luk sin square a chu 1 minus cos square a chan chu sin a plus cos chu 1 chuan hi bracket ka thri don ni nei cot le cos ar nom sa to tro ka mu tum kha bracket ka thri chuan hei chu engma je nei lo wa ngai ka ta theya minus into plus chu minus 1 minus into minus chu plus cos square a 1 le 1 sin nang lo in cancel thai 1 minus 1 chu 0 chuan abang chu cot square a plus cos square a ka right hand side thang chi che khalo ni ta ni kan proof le der to 7 chu kha all ho ani 7 thleng thana toy ho chu ani objective fa chuak theng chu ni mai kha